Thlafam ngaia tlai ni leng chu thin laia zing riai e. Kir leh reng hian an mawi si lo nu tiang an chawm khawvel ram hi. Kan suli hnu run chung zau le lai tual zong te ka tra mi tui an chang zo ta. Ngai ca tra ta rang lên lai kha run chung na vắng người na riang tùy ang ta ye chung kim te a lim lai ni sông kha ka tra na an chang zo ta. Min đồn quy về ang một gì la lên ruộng lung tu sông tân bar moi ku vun lai tia tia lei tua ria nuai sal chu tuần lệ ni re ông tôn lâu có về là ka trap lang re ka don zo lo. Oh ngain ka tra darang lên lai kha run chung na vắng nguy na riang tùy ang ta ye chung kim te a lim lai ni sông kha ka tra na an chang zo ta e. Lalpa siang thar thopuia chuan an lenge lungdu te khawvel ram re an ngai tok lo Zion lalpa ropui fakin. Hallelujah tia avin Zion rem lom na chu lo chu an chang ta. Oh ngain ka tra darang lên lai kha run chung na vắng nguy na riang tùy ang ta ye chung kim te a lim lai ni sông kha ka tra na an chang zo ta e. Lalpa siang thar thopuia chuan an lenge lungdu te khawvel ram re an ngai tok lo Zion lalpa ropui fakin. Hallelujah tia avin Zion rem lom na chu lo chu an chang ta. Oh ngain ka tra dar cái cô tôi kia là dí là chua cái cái chua cả cái xí cái thành lai son cái nuôi cái lẩu phô ra sang zuwa la chan chin te a rawn sawi a kawng sirah kan motor ka dah a a pa te hi kan rawn phak a chuanin tar kua vel emaw aw kan thlen chho aw chiah ka hre ta lo a tilaiah khawtlang mipui te mi lo dawng sawng tha a amarawh chu accident te ni vangin hmei leh zuk pawh an phal loh vangin tumah in an zuk pawh thei lo va chuanin kan thlen nu rei lo te ah forensic ten engkim an ti fel a, tih fel hnuah ruang an la chhuak a. An zaumin an fel hle mai, kan fapa hi min va hmangaihpui em? An ti a, yma Kohhran ang te, MHEP Sub Headquarter te, an ni phei chuan keimahni hmeichhia pui lo hi chutiangin a thlahna pangpar te pawh kan hlan ngai lo a, mahse kan committee a a thih dan hian min rum hle mai a, an ti a, tin pangpar leh huan te a sum leh pai te in tam takin min hmangaihna min lantir a. Tih mek laiin kan khawtlang ram hruaitu kan ngaihthlak tak ang khan YMA lama kan hruaitute, kan Local Council te, kan Councillor te leh Biapiatu mla te an lo lang a, min ti thlamuang em em a. Khilaiah tukin hun a tih zung zung thei lo va, chu mai ni loin then leh rual hi kan han chhiar thei chinah pawh motor 23 vel an rawn thleng chho a, mi 70 chuang chu kan nih kan ring khilaiah Sangzuala hmangaihna rawn lantirtu te chuanin khilaiah postmortem an tih zawh tawh hnuah hall hnuaiah khianin a pu Eli cousin a pu hlua te. Ni tin e helaiah Pu Hluna, Pu Hluna te helaiah mi a mikhual anga ruang kal tir ngawt hi kan rem ti lo. Pathian hnenah tawngtai a hlana thlah bil kan duh em ti a, tah chuanin mipui chulai pawh chuan inchhungah pawh kan leng lo, pawnah pawh kan awm pur a ni. Chungte chuan min khawngaihna te min lantir a, tawngtaina te, Pathian thuchah te, Chutiang chuan min thlah diam a, chuan khilai yma te, a khawtlang mi tin reng mai te ka fak awm hle mai, min lainat pui em em a ni tih te kan hria a. Tin, khilaiah a thuneitu police lam te, kan veng pa te, officer te an lo awm a, theih thu sai dingah a lo awm a, min ti thla kual khawp mai a, kan theih tawk kan chhuah thang hei chu a tham ral tur a ni lo, kan hmu chhuak dawn a ni an ti a, min ti thla muan min ti thla muan thlak khawp mai chuan a ama a ruang kan rawn la chhuak tawh kha forensic lampangah engemaw en maih kan la nei e an ti a, postmortem room lamah a kuang chuan la thla leh a. Chuan keini a helaiah lo awm ve leh lai chuan khilaiah chhiatna tlang laiah i inhak khawm ang u kan ti a, kan lo kalsan a, chuan ruang chu kan lo nghak a, an rawn kal a, khilai chhiat tlang khawtlang hruaitu ten puan te pawisa te pawhin min rawn thlah a, tin a kuang ngawi tak hi khi min serchhip hnuaia pukpui yma ten min rawn tumsak bawk a ni. Chuan helaiah chhiat tawhna vanga in mi khawngaihna hmel in lo ti lo hi kan thla muang hle kan va lawm em tih kha kan sawi thei ni mai sela, sawi mai te pawh kan nei pheng phung ang. Aw hei a pa in ka sawi thei lo a tia sawi thei dawn ah ngai ang. A sawi mai tlem a sawi a, nimin tlai dar li velah haw chho a, a bul deuh deuh hreh. Zan tih vel a rawn cham hi chuanin haw chho rawh, haw chho rawh, i hna kal rawh hi ka ti thin a. Tun kar chu hnathawh te ka tul em avangin kar khat vel a rawn cham a, haw tur pawn ka tir duh lo va. Nimin tlaiah an pu te lengpui a lo haw, an pawl motor in a haw chho ve ta, dar li vel a nih ka ring a. Chuan. A pute thlenna leh a in a inhlat avangin ama motor kha driver hnenah min rawn lam rawh tih a a rawn lam a. A pute inah chuan a driver hnenah chuan chaw eiin zan te khan min rawn lam a. Zan dar 10 nu lamah koh chhuaktu an awm an ti nge kha ka chin engmah sawi theih kan nei ta lo va. Tukin zing dar sarih velah phone in kan hre ta a, a thihna atanga a motor awmna hi km 10, km hnih vel a ni a. A ni lo haw chho tawh Serchhip lama haw si kha a motor hi Aizawl lam hawiin kem hnih hnu lamah mi thing khawdah tlan lawnin a tang ta a, a chahbi pawh lo awm lovin switch pawh off lovin a awm a. A thihna atang hian kawngpui zau lai tak a ni a, ama ruang awmna lai hi hmuhthlak niin kawng kawvah paihthla zo lovin a ko deuh avangin a nghat a, a hnuk leh leh a kawng hniam deuh atangin an hnuk thla ta, a hnuk a lum thla ta niin hriat a ni a. A awmna atanga KM hnih vela motor awm hi an sawi sak hnua kut an thlak hnua motor hi tlanpui a ang kan ti a. Tunah thil tam tak sawi ngam a ni hrih lo va, police kutah thil a awm avangin tih kha ka sawi theih tawk ni hrih mai rawh se. A tul te chu ka la insawi theih zel dawn nia. Kha helam atanga min rawn zuitu mi thahnem tak te in awm a, khang khan chaw hi an siam sak cheu a, helai a sir dawrah hianin chaw ei thei a ni tih kha kan sawi leh ang e. Tawngtai hmain tawngkam nih khat vel an sawi thain ka hria a. Pu Sangzuala hi mahni lawkah a duh zawng tak nupui tan a nei a, hei kan pastor hian a inneih tir a, kan hlim tlang khawp mai a, mahni lawk a ni a, tichuan a bialtu nihna angin a pi te atanga kan innel sa hi kan nia. A tu te fa te angin ka zilh a, hei nupui nei a, tun atanga rei lo te ah hian fa i la nei dawn a. Chuvangin nu leh pa te thawhchhuah ring lovin nangma thawhchhuah atang ngeiin i nupui fanau te i chawm ve tur a ni. Hna hi chu eng pawh hi thawk ila, a thawktuina rilru taka thawhna leh thawh lohna hian malsawmna a keng ve a ni ti ka ti a, a pawm viauin ka hria a, a bu deuh tlat tlat a, pawm hle ni hmiang ka ti mai a. Tichuan chu atang te leh a nu leh a pa te fuihna atang te pawh niin hei zawmna hna hi rim takin tha takin a thawk thin a. A chanchin han zawh te pawh hian khi lamah a awm a ni an ti thin a, he tha nupui fanau zawm a ni ve tawh vangin rim taka tho hi a tha a ni an ti a. Kha a pa pawhin Khi lam atanga a leave neih leh neih loh dan pawh rilrem lo cham ve deuh chuan haw chho rawh ka ti a tih kha kha a inzirtir dan a ni a. Amah pawhin nupui fanau a neih te chu thlahlel takin a awm ve ang. Amah erawh chu eizawn lam hna hi a thei ang tawkin han tihpui ve a ni a. Tin, a thihna leh. Pu Sangzuala hi a thihna nen hian a inhneih lo ka ti a, amah mai hi a ni lo a, a nu aw a pa nu Pi Thanzingi hi kan hriatchian a ni a, helai ah hian a mi nun nem an ni a, a u Pi Thanhliri hi mi nun nem an ni bawk a, an ni ulau hi mi nun nem em em mai an ni a. An fate pawh hian zuina chin an nei a, hei Pu Sangzuala te hi a dik tak chuan mi hmai eng pawh hmuh tha vak ngam lo a ni a, an biak pawh hian hmaia mian hmachhawn ang vak chi hi an hmu phan pah lem lo a, nun nem tak an ni. Tin amah pawh hi pa tawk tak a ni a, Mizo pa chuan A pa tawk tak an tling ve a ni. Chutiang an mi chu a ni a, a chunga thil lo thleng hi a mak khawp mai a, a han zawn hmu ngem chu a chak awm a. Nichin an sawi ang khan Mission Vengthlang pa Saidinga a Disunga SP in khitah a awm a, amah pawhin thei ang tawk kan chhuang. A lo ti a, a lo awm khawp mai a, chu te chu a sawi a ni a. Pawh ni sela hei hi chu awm reng tur a ngai la, ṭah chhuak phawt chuan ṭah tur, ṭah hi a lo ṭha khawp mai a, kan thaw lawk mai a, inkhap reng reng lo tur, ṭah bawrh bawrh mai tur a ni. Kei a ka fapa thih khan a fapa tha pawh ni ve lo kei chu a mahse an awm that duh lo laia kan lo zilhna kha min vaw let a, inthiam lohna hlirin kan khat a, tah hian chhuak duh khawp mai. Ka tap tha ve ngam si lo a, kohhran upa si a va mak ve min ti ang tih ka hlau a, a hrehawm khawp mai. Lo tah nghet mai tur khan ka inchhir lutuk a, a hnu daihah thlanah zanah ka kal a keimah-in ka zuk tap mai tak tak a, ka thaw pawp mai a, tah hi inkhap tur a ni, a tha a ni. Le, i tawngtai ang u. Lalpa, vawinia he inchhunga thil thleng ang hi ka ring dawn ta ila, tumah kan rin fuh ka ring lo va, mak kan ti a, an inhmeh lovin kan hria a. Kha kan hria in ka ring a, pa khan a rawn sawi a, nimin tlai dar ni velah helai atangin a rawn chhuak a, chhiat tlang atang chuan chhingchhip sawke en 20 vel a ni a, chhingchhip leh chhiat tlang inkar lai tak kawn lamah khian tuna a thawhna company te hmunpui hi awm a ni. A inkar lai takah hmun rem zet maiah hian an awm nuai nuai then a, zarual zet an awm a ni, kawng lai ti tlai lai tak awm e, an khawl lian pui pui te nen. Chu lai thleng chuan helaia an hotute i phai zin, airport a rawn zin, Lengpui atanga rawn chho Sangana, Sangzualana a rawn zui haw te kha chu lai thleng chu an kal, an rawn kal a, an hunpui thleng chu Chhiahtlang lamah a driver te an awm a, Sangzuala chuan a chah a, min rawn hruai mai ru a ti a, an va hruai phei a, zan dar kua velah Chhiahtlang an thleng phei niin kan hria a, tah chuan Chhiahtlanga driver te, driver te kan tih pawh khan kan chiang thei nan Bolero kawla Sangzuala hian bike a kawl bawk a, Bolero kha an company in an hire sak a, a tha a tha ang zawngin an hire sak thin a ni. Chutah chuan Sangzuala chu office kal a nitin computer khawi a ngaih avangin driver hran a ruai ve leh chhawng a ni chu. Chutiang chuan a awm a, tah chuan a driver te inah chuan tlai chaw ei nghal a, zan dar 10 a rik dawn tawh avang khan chaw ei a, a riak nghal a. Chutah chuan Sangzuala hi han sawi kal leh deuh ila, khilaia rawn awm chho hnuah a pu te awm chhun kan ni a, chawlh nitin rawn hmang phei rawh, i nun i hlauh i hlauh palh hlauh ange, helamah rawn inkhawm zak zak rawh ka ti thin a. Kan kohhran lamah chu KM nga ruk vela hla a innghat kan ni. Inrinni tlaiah a rawn phei thin a, chawlhni zawng a chang a, thawhtan ni zingah te a zing phei leh a, a changin zing chaw eikhamah te a phei thin a ni. Amah hi zing thawh hre lo em em mai. A an inneih khan ka lo kal tawh hei bial tu upah pawh i la ngai ang aw ka ti a, a tawngkam atang khan an inneih khan ka rawn kal tawh a mi zia pawh ka sawi vak tawh a, i bial inkhawmpuina te Sangzuala hi ka hruai a, i khawthlang awmah. I a motor in kan han kal zak zak tawh a, khati ang khan i zing thawh hre lo em em mai, kan inah chawlhni rawn hman chuan Darian leh Chanve-a zing chaw ei tura chhung inkhawm tura kaih thawh ngei ngei ngai a ni. Chuti ang chi chu a ni a, i tunlai thalai chu kan tho tlai tlangpui a, khati ang chi ni si khan tukin zingah zing dar li velah a tho niin kan hria, kan hriat danin kotu an awm a nih loh chuan, A thawh theih ka ring lo a, kei chuan ko chuan awm a nih loh chuan emaw phone harh tu emaw awm a nih loh chuan dar riat leh chanve hma tho ngai lo kha tukin zingah dar i bawr velah tho va a rawn a rawn inkhalh phei ni tur a ni. Chulai leh lai takah chuan ih a ruang an hmuh laiah khan a sam te pawh a tla nuai a, a phone te leh a chapal te kawngah kawngpuiah a awm a. Amah chu kha pawi nasa ang khan kawng thlanah thil 50 vel bawrah ih enge ni tak piah bulah hian a lo tlang a, chutiang chu a dinhmun a ni a, ih khatia a tanna atang khan chu nichinah khan kan sawi a KM tih dawn a hla ah a kir leh a motor chu mi thingkhawn a su a tang a, chu chu tun thlengin kan la rawn kalsan a. Khati ang kha a dinhmun a ni a. Ih chuvang chuan tu te tih nge ni ang, tu te nge ni ang tih kha kan tan hriat thiam a har tawh a ni. Tin, ka rindanin a rawn chho apiangin ka hnenah kan inah rawn in report chiah la ka ti a, a nupui te rawn hruai chho pawh khan an rawn in report a chaw ei nghal a, chuan riak turin an phei chauh thin a ni. Khati ang khanin ih hei keimahni nupa hi kan chhungkaw in kan rawn kal a zan inah kan nupa hian fapa kan nei lo va, Fanu hlir pali kan nei a, kan fapa neih chhun angin kan lo thlamuanpui ve a, kan tir kawi nasa, kan ko kawi nasa ve a ni. Tilaia inpuiah min rawn nei bawk a. Chutiang chuanin Sangzuala mizia hi kan hre chiang em em a, thu awi em em mai a, amah hi hmezah te thim khawp mai a, haw phei ka phal loh chuan a haw phei lo mai a, ka pu nuna chu aw haw ngai a si mawle tih tawk tawk a han mu rawh han mu rawh kan ti chuan a mu ve mai a. Khati ang chi kha ni a, chu awi em em mai mi zah te thiam tak mai hi a ni a. Tukinah khatiang thawm kan han hria a, kan han tlan phei ah khan chu police an lo awm tawh a, chhiahtlang chhim veng an awmna chu a ni a, chhiahtlang veng tawh. A dawtah bukpui chu electric hmunpui bukpui chu a awm a, YMA branch hran an ni. Sub headquarter thut hmun, Serchhip sub headquarter YMA thut hmun. A ni a, branch 21 kan awm a chutah branch inkhar lai ber a ni chu, inkhar lai ber a, tah chuan an ni branch YMA president te leh OP zawng zawng te an lo kim tawh a, kan va thlen thei ve chuan ah tute ruang hmuh reng a kawng thleng a let reng mai han hmu a, darkar tam fe mai kan han nghak a helamah forensic lam kha kan mithiam te an rawn chah a, thla kha dar 11 dawnah a ri tawh em aw tih ah khan an rawn thleng a. Chutah chuan kan khawi che ngam ta chauh si a, chuan an rawn thleng hnuah hei i a pa te an rawn thleng chho ve zui nghal a, ruang kawng thlang phei kan la chhuak hman chiah chiah tih ah a pa te an rawn thleng a, chuan an an tih turah khan an han ti fel zung zung a, dar 12 leh a chanve ah khan damdawi inah post mortem turin kan thlen thei pui leh nghal a, chuan doctor ten damlo tak tak en in entir nen an lo buai em em a. Kan han tak a, X-ray chu pawn ti a, a ruh te pawh a hriat a awm a nia, X-ray chu tak hran an han ti a, chumi hnuah mi post mortem te chu an han ti leh a, chuan dar tih leh chanve dar thum vel bawr niin ka hria, kan in lamah ruang kan in la chaw ta dam pawh in tur mai awm kan ni a, chumi hnuah chuan kan pastor te kan upa ten hun an hman zawh tawh hnuah thusawi na leh meuh te kan neih zawh tawh hnuah. Ruang post mortem na kalpui leh turin min rawn ko leh a, kan tlan liam thlak pui leh a, darkar khat tawp kan han inghak leh a, tlai dar nga ah Serchhip atangin kan rawn chhuak a ni. Zan inah hian chuan hei WhatsApp group hrang hrangah khan vai pahnih thlan rawn la a, chu chu he mite hi Sangzuala thattute an man chhuak ta tiin an rawn post a ni. Mahse chutiang engmah a la awm lo a, kha thil post kha forensic ho an rawn thleng chauh piah khan police ho pawhin an lo veng thap a, police ho pawh an la che tak tak hman lo ang a tih tur laiah khan an rawn post hman tawh a ni. Chuvang chuan tunlai khawvelah hian chutiang hriat thiam a har tawh a, kan tuna kan rawn liam dawn a police min rawn thlah tute ngei ngei pawhin an la hre chuang lo reng reng a. Chuvang chuan thu chiang a ni em, thu bel chian dawn a ni em, thu tak chu ka lo pum pui chi vak pawh la ni lovin ka hria a. Chuvang chuanin ih ngaihdan tawk kan thiam a tha awm e. Ih khati khan ih hei lawm chu sawi na tur tam tak kan nei a, a bik takin ka rin phak lo leh kan beisei phak lovin Mission Vengthlang YMA kan President hovin hruai tur rual an rawn tlan chho a, kan ih eng nge ni mla te maw ih Helaiah local council kan hruaitute hote an rawn thleng chho a, mi 70 zet motor 17 nge ni an rawn keng chho a, an rawn tlan chho a ni. A thlamuan thlak khawp mai a, khilaiah kan sub headquarter YMA hruaituten min vil reng a, tin ih chu a kar che branch YMA hruaitute leh an YMA member te nu leh pa an rawn tlan khawm a, a hmunah nisa hnuaiah silpauline an rawn keng a, theitui nen min rawn sem a, chuan silpauline an zar a, an YMA thawthleng an rawn phur pui a tikhan tikhilaiah ruang min min awmpui bawk a ni. Tichuan kan hriat tak ang khan Bukpui Branch YMA ten kuang mawi takin min rawn siam sak bawk a, khatiang khan tin ah khilaiah min hlutpui dan kha a mak ka tia min tawrhpui dan kha. YMA mai ni lovin Serchhip District Chanchin bu mi te zawng zawng an rawn kim a, eng a ni boxing Serchhip District Boxing hruaitute, MHEP hruaitute, ah YMA branch hrang hrang te pawhin puan rawn in an rawn vawm ruih ruih a, puan pawh kan dawng hnem. Khatiang khan min rawn thlah liam a ni tih kha kan sawi duh a, helaiah ih thlamuan thlak zet mai min rawn hruai turin ruang rawn la turin helai ih branch YMA member kan hruai tur rual hmel kan han hmu a, a thlamuan thlak lo tawnsawn dan pawh thiam a har a, tin ih zing chaw mumal pawh rawn ei lo te keini kan lo phili a, kan lo buai ve a. Ei leh in pawh lo buatsaih em em lovin kan lo awm ringawt mai a, thingpui leh chhang kan lo pek thei tawk a ni a, tun thleng hian rilṭam tak tak kan la tamin ka ring a, in chaw pawh ei miah lo, thingpui pawh in hman bar lo va, damdawiina kan awm chhung zawng a rawn tap te ih helaia kan yma hruaitu kan mla te thlengin in ni tih kan hria a, in chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi tel duh a, tin kan rawn thleng thla a hei. In a leng lo sulai kawnah motor pawh rawn lut thla hlei thei lo khawp in kawn phei zawng zawngah mipui min lo hmuak in lo ding khat vek mai a, motor a chhuk pawh harsa khawp in khati khawp a min tuarpui a min sunpui hi a thlamuan thlak a, kan tan lo thu sawi lo thei lo kan ni tih kha kan sawi a nih chu. Zan inah nu leh pa helai hmunah in rawn kal a, inhmel kan han hmuh hian kan thla muang huai huai a, kan lawm tak zet zet. Kan fapa, kan tupa boralna min tuarpuitute hmel hian min thlamuan a ni tih kha tih kan sawi a ni e. Lawm e. Aw ngain ka tha tarang len lai kha Rung chhung na vang nuih na rial tui ang a tai e Chhung kim te a hlim lai ni zawng kha ka tha na an chang zo ta e. Min dawn pui ve ang maw chin lai len rual lung tu zawng ten ka par mawi ku vul lai a tia ria lei tua ria nuai a sal chu.